Jin u hma hian notification pakhat chu rawn langa chutah chuan Purified Blood of the Demon Monarchs chu alo dawng tawh a alawm hle mai a Elixir of Life siam theih nan amawmawh chiah chu ani tawh a craft option pawh chu a hma chuan a rawn lang nghal a Jin u chuan a hmeh hmain a chhiar chianga a intelligence stats an hmang dawn avangin a success lohna chance pawh a awm ve tho a mahse ani chuan a craft a success ta ngei a Aaron pawh chuan Dragon Jin in a thah tak kha rawn hnuk pheiin Arise tir tur chuan a rawn hnuk phei a Jin u chuan a Arise a Eselin chumi a hmuh chu hemi chungah hian kan chuanga kan inah kan haw nghal thei dawn chuanin kan party thei dawn ni ava han nuam dawn tak em a ti a mahse Jin u a thluakah chuan chutiang lampang party reng chu a lang lo a a nu bulah kala tih dam vat vat a du a mahse a thluakah chuan thil tam tak chu a kal kual bawk a kanu hi he thil hian a ti dam thei tak tak a ngem a ti dam thei lo chuan inge ka tiang chu ti a engpawh chu ni se ka thil dang hi kan check phot teng tihpa chuan a en a chutah chuan thil pakhat hi a hmu fu a Reunite Stone ni a he stone hian Jin u leh a sipei te awmna a thlak thleng thei a Jin u in khua a sipei ho a dah kualnak khan a thlak thei dawn tih chu a hria Esel chuan Jin u a in transfer hma chiah chuan Jin u ngawi te a ti a mahse Jin u chu a in transfer hman tawh a enge sawi dawn tih he tiang thleng hian kan hre dawn talo a nih hmel khawp mai tichuan hmun pakhatah hian Jin u chu kan hmu thei a ani chuan notification chu a dawng nghal a Reunite Stone hi darkar thum chhung i hmang rih thei tawh dawn lo ni tih chu inziak a a zuang vak a Dragon kha ko chhuak a a chungah chuan a ding kual a Goguni le Jinchul chu kan hmu thei a Jinchul chuan fanghmir chungchang report chu Goguni hnenah chuan lo pe a an ni hian team pahnih siamin interfere team le team pangai an ni dawn a interfere team ho hi an kal hma sanga chutah chuan escape route tih velte pawh an siam loksa vek tawh a an mission hi success lohna chance a tam hle wangin hetiang hian ti loka Goguni hian Jinchul chuanin ani kha a strength hunter somna Jin u chungchang kha in hretawem a ti a Jinchul chuan hrelo sar tih chuan lo changa sin chu bangte lampangah chuan a kala a then pa nen chuan bar a hian lo chawla thil te chuan lo in mek a bang a then pa biangu chuan enro healer strength healer awm ve te ka ni a mahse character hmana chan hi hrem ka tiang in sualna zawng zawng kha ka pei tawh lo nang pawh so island den tuk a song kalsu kan then pa pawh a thihna chan ani kha khatiang thisen zo zai te ka hmungun tawh lutuka chu wangin civil service exam ka pe dawn ni chu ti a bang chuan ni e a hlawm dawn khawp mai phur pawh phur awm vak lo mahse song ho so tiang mai mek an dah reng chuan mihring nun nein a turna sa dawn lutuk an hlawm si a chu ti a wiangu chuan nang hi miron som tur rong kal ni jong ka pei lo nia kha kan exam tur te kha a hnai tawh ro pui si a tihpa chuan an nui a bang chuan ni lawe som tu chen ka rong kal lo a tawpna tan ani mai thei a chu wangin mang tha che ka du ni chutlai sawn enge thleng thei ka hre lo a nang pu ni hre hek lo chu wangin ron mang tha che ka du ni chu ti a Jin u lampangah chuan sin chu a khala ani chuan Elixir of Life chu a kutah kengin a en vungvunga anu hngawng a ser te chu a hmu a chu ser chu tudang wang ni loin amah wang chu ni a tuiluma anu lusuk a tumna lampangah chuan anu chu a leih vak mai a khami wang khan ser chu awma Jin u chuan chumi pawh chu a lo hret chiang hle mai a system hi ka ring angai ni zero to hero min siam tu ni a a tawpna tan ka ring le nge ngai ni chu ti a damdawi chu in tir a tuma a kut chu khur deuh a Jin ha pawh chu kan hmu thei a ani chu lehkha zir tha thei loin pawnah chuan a lo leng chhuak a Jin u chuan in ngei tu mu hle in a tawpa Elixir of Life chu a in tir ta a chutah hmuh theih chu anu taksa a ser le a chena zawng zawng te chu rawn boin a rawn thlawk chhuak a Jin u chuan makte tak hian en a dah thla le a mahse anu chu a tho thei re lo a depress tak mai hian a thu a ka thei lo ni chu ti a mahse anu chuan a rawn bia a lawm hle mai a anu in kumeng zat nge tah hian ka mut tawh a chu ti nghal a kumli chuang zet chu a mu tawh a a nau chungchang te chu a zawt a a nau a that thu te chuan Jin u chuan a lo chhanga emotional scene tak mai ni episode pum hi ka dah mai anga
in lo ven ve me do ne Telegram a khan a chan chu copyright om zel me mun dang vela kan da chuan YouTube a phei chuan a ngei nom lo shum shuma an lo pon Crunchyroll vela om mai theia khata lo kha chuan ti nge na va kom lo Telegram a ani le top me ya kha indu chuan in lo ven ve me do nia jing lampang a hian doctor pakhat hian eternal sleep damlo na vei kha aron tho to a tuna na teng ma nei to lo hei kan scan chok vek to a chuna a chung ten discharge turin min duwa roi hon du to ni ti chuan lo hrila jin ha po chu lo thleng to a anu chu koin a trap zoi zoi a jinu chuan thil tam tak ka thia ma se a lom man chu tuna ka mu chi ni ka van lom tak em chu tia sin chu goguni lampanga chona kala ani chuan news reporter ho ma interview chu lo pemekin jeju island an lut chil tu thule fourth grade mission an nei tur thu chu a hrila chu mi tam takin an lo ena bangu po chu lo enin angai to na chu akal thui hle a yan suk thren pa kawan ngai tak che em chu tia flashback lampanga chu sin chu kala an thren pa yan suk ti ming pu dam lai khania biangu yan suk le bang te chu bara cholin thil te chun ina an hlo thu te chu an soya ma se inti huai senin kan hlau tur nei lawa kan tang hawanga kan in veng ton vek tur ni chun ti le zoka jinu ta chu kan mu theya an ni chu in lampanga chuan an lo ho thleng to a ma se in chunga hnuk zia mu chuan jinu in jina ma chuan ava huana enga tinge kom lo chun ting em lo ti hnuka ti chuan anuin in hausu kumli nuwa hanti fai ho le teng ule chutia thila ti fai pa chuan jinu nu chuan an family picture chu ena chuta chuan jinu pa chu muwa ipa hi mi huai sen takani firefighter ani chutia ama khan hunter ani main firefighter ani ti chu kan hrethiam thenga jinu nu chuan ipa ang chi ni mi tran pui hlain a mel tha hle ka mu ruwa khan ka mangi ngalani chutia na po chuan kepun ka chhun ve tero doctor ni ka tuma minun na chan ka tumbok chutia anu chuan nie nang po hian ipa chu I chhun lu to ka lom chu lo tia sin chu goguni te office lampanga chuan akala chuta chuan goguni le jinchul chu an lein bia jinchul chuan mi kal theisa tu le kal theilo tur te hrila chuanin mi pakhat America lampanga tanga rongkal Shrink Hunter inti boilo tura ngaila kanom tir ve theyang chutia goguni chuan angam chu min ti boi te se he kan jeju island rei tur hi tuman min dang tur ani lo tlung takin kan ti reng tur ania chu baka Shrink chi kan thon do na rank khau chu heta defense mai tur kan da do na wangin kan in ring ngai do ni kan tam vak thei don lo chutia goguni vek chuan jinu chungchang chu zota jinjul chuan kal kaulom aron thleng trap tong chutia jinu le goguni thudun lai chu kan mule theya jinu hena goguni chuan akal thei tu le tu lo chu zo chuan jinu chuan akal thei lowang ti chu a chang do na a chang ma chuan Shrink Hunter ora chu fila goguni zo chuan in hnoi lampanga khuan gym oma chuta chuan Shrink khaw an in train alom ti pa chuan a hroi thla bang le Shrink dang pakhat hian lein suala awan ne lo ve ti chuan bang hian awan ne lo ve ti chuan chojong in chu rong kala a half power pol mang hlei nem chu ron tia choi ne na jinu chonga tinge full power mang mai lo ti zo chuan mi hi ti hian an in pholang rawt ngai hlei nem an chaklo an hre thei dan half power ten mong phut thin lom ti chuan a changa Shrink dang ho po chu anon thleng ve ta jinu chungchang ta chu hane kawa chuan lo hrilin fighter moni te chun tia ma se match type ani thu chu alo hril zungzunga ani ho chu kalkhomin Shrink kan tamboka friendly match kan an nei zoi don mi pali hani sual la ti chuan bang chuan ole in pei thluk emo hetlai tang in pei chua ani lo pon ke vela von sak I vela hian out lo chu kan in ching felang chu tia ama saberin ti pani chun chuaka
pali chuan an awm a Korea team lampangah chuan Cha, Lim, Ma leh Bang te an ni a Japanese team lampangah chuan Tawata, Kumamoto, Koshino leh Tanaka te an ni a